Awle thlirtute chi be leh vek ule tu tumah chuan hei kan hriat angin mual thuam nawt a tleirawl fel tak mai H Ramdinpui tual thihna chungchangah hnuchhuina kal mek a investigation an kalpui mek a ni a khami ah khan ah thu thar hei kan hriat belh leh tlat mai a hemi chungchang hian en chho ta ila ah mi tam takin an nghahhlelh maw news thar a va awm har ve an tih sup sup ah mek kha a ni a amaherawh chu hmanhmawh vut vut kha thei lo a ni ah zoen news lam in a rawn tar a ni en ta ila special investigation team in mual thuam nawt an chhuahsan a rawn ti a august ni 22 26. H Ramdinpuii tualthihna chungchanga Lunglei Police hnuaia din Special Investigation Team te chuan nizan khan an inkulhna Panchayat Bhawan Mualthuam nawt chhuahsanin Lunglei lam ah an rawn let a ni. An rawn ti a ni. Zoen thudawn danin SIT te hianin tun dinhmunah hnuchhuina atana thil pawimawh Mualthuam nawt atanga lakkhawm theih chin te chu an lakkhawm zawh thawkhat tawh avangin a hmuna thut chilh kher a ngai rih tawh lo a. A tul dan ang zela an chet chhuah leh zel tur thu sawiin Ramdinpui thihna a thih dan chungchang chu uluk taka chhui zui ngai thil a nih avangin hmanhmawh taka chet zung zung theih a nih loh thu an sawi. Mipuite pawhin an hmalak dan chu hriatthiam pui se an duh thu an sawi a ni. An rawn ti a, pawimawh khawp mawi a hei hi kan hotute lakah hian rinna kan nghah ngam te pawh pawimawh viau awm e. Tuna hemi an chhuahsan maw an inkulhna hmun an chhuahsan avang hian kha kha rei tak va ni kher dawn e tihna kha a ni lem lo a. A zu zi leh in ka ring a nih lo tih thawt thawt te pawh kha thil tih chi ber mawi ber pawh kha a ni lo a ni. Kan nghah theih te ngai a kan hotute hianin an chhui chhuak em em ang tih kha ring ngam ta ila. Helai kan hmuh ang hianin hnuchhuina atana thil pawimawh an lak khawm ah theih chin chu an lak khawm zawh tawh khat tawh thu an rawn sawi a ni a eng angin nge ah hma rawn lak zel dawn kan lo ngaichang thup leh mai dawn a ni SID te chuan tun dinhmunah Ramdinpuia ruang bula chemte chhar chu forensic lam atangin report an la dawn loh thu an sawi a. Pawngsual a nih leh nih loh chungchang tifiahtu tur postmortem report pawh an la dawng lo niin an sawi bawk. Aw hei hi nizan lampanga rawn post kha a ni a, engpawh ni se police te hianin sawi tawh ang khan hemi an inkulhna mualthuam nawta an inkulhna an chhuahsan hi chhan tha tak a awm ngei ang ti kha ring ngam ta ila, kan hotute hianin a rukin maw fing takin tin a rawn chhui leh bek bek dawn a ni tih ah khan rinna nghat ngam ta ila ah eng emaw hma kan hotute sawisel te an va chhui muang ve han tih bawng bawng te pawh kha ah sawi lo hram ila thil mawi ber pawh a ni lo a ni. Chuan hei heta kan hmuh angin ah chemte chhar chungchangah chuan forensic lam atangin report an la dawn lo thu an rawn sawi a pawngsual a nih leh nih loh chungchang tifiahtu tur postmortem report pawh an la dawng lo niin an sawi a rawn ti a hei hi ah mi tam takin an nghahhlelh te pawh tih theih awm e amaherawh chu hemi chungchangah pawh hianin ah kan hotute hi an fimkhur a maw an buai a an fimkhur a ah kha kha thil dik tak zel a rawn kalpui a kha ah an duh ang tih te pawh kha lo ring ta ila lo ner lo nawr tet tet te leh ah lo ah sawi ve chiam chiam te lo rak ve vak vak te khang kha a finthlak ber lo a ni tih kha ah hre hram hram ta ila. Chu chu hei mipui lampang bawk hianin kan nawr nasa thin a ni. Maw thenin a kan duh khawp lo a ni an muang em mai lo tih te helai comment ah te pawh hian a ni a. A postmortem result chu van an va dawng har em em ve a han tih te. A thenin chuti maiin case hi a tawp dawn lo a ang hle mai han tih ang chi te. A kha kha a comment na lamah te lo inhnial te hi kan ching a ni. Aw Mizo mipuite Mizo society ah hian a bik takin hetiang thil ah rawn ri thar thut a awm hianin comment na lampangah te a mipui zawk hi kan lo inhnial chiam thin a, a tu lo thei em em mai a kan in adjust a thiam ve te pawh hi hun viau tawh a ni. Helaia an rawn comment ang hi a tha khawp mai a hnuchhuina thawktu hrang hrang te dem mai loin mipuiten tual thattu hriatchhuah a nih ngei theih nan beidawng a Ngawih chuh mai loin thei tawpin hma la zel ila, thudik chu a lo lang zel ang tiin Ruatpuii hian a rawn sawi a, hei hi a pawimawh khawp mai a, ngaihthlak pawh a nuam a, a chhiar pawh a nuam a ni. Chuan hei a then comment hi chu nichina kan sawi tawh ang khan inang lo pui pui te a ni a, an hre kur tawh ang a, a result kim chang thiam loh chantir khawp finfiahna tha an nghak te hi ni tawh mai lo maw? Awi zel din tur hi a tam ve si a, mipui tan pawh hian lo zel din loh hi a har ve em a ni. Mipui pawi kan dem awm chuang lo e tiin BT Hrahsel te pawhin a rawn sawi a ni a. Eng pawh ni sela kan hmanhmawh avanga hmaw ti zung zung theih thil kha ni lo a ni tih kan hriat a ngai a, thiam taka che te pawn ang khawp mai a hemi thil sual titu te pawh hi. Chuvangin mifing tak maw mifing sual an lo nih phei kha chuanin buaithlak viau dawn a ni. Helaia rawn comment ang hian rin aiin a harsa phian a ni maithei. An theihtawp an chhuah tih a hriat reng a, mahse tumah hmu tu awm lo chu chhui a awlsam em em bik thin lo a. A lo inthup thiam ve viau phei chuan indem ngawt chi niin ka hre lo. Chu bakah result hriat tur te an la nei nual a, forensic science hi a pawimawh ber a, hmanrua kan nei ve nual tawh tho a, an la chhui chhuak turin beisei ang tih te a rawn sawi a ni a engpawh nise police lampang te an fing khawp mai a maw kan police aiin fing tawh khawp mai a ah tun tuma thil thlengah pawh hian a kaikuang ber hi a titu ber tual thattu ber hi ah an chhui chhuah har hi ka ring tawh miah lo a chhan chu tun hma pawh khan ah thil khirh khan pui pui te pawh kha an lo chhui chhuak zung zung tawh a ah kan rinna kan nghah ngam hi ka sawi fo thin ang khan a pawimawh a ni. Chuan hei a then hianin police te hian an hre ru kur tawh ang a kei pawh rin deuh chu ka nei ta e rawn ti te khatiang ang chi lo confi fal ang chi te pawh kha comment na lamah hianin maw hei lo tawng huai fal kan ti dawn nge ni heng hi an awm ziah thin mai a engpawh ni se tun dinhmunah hian mual thuam nawt tikhan an inkulh a rei tak an inkulh a evidence an hmuh theih ang te an han lawr chho a. Khami atang khan ah hma thar a rawn la leng a nakin lawkah hian ah mipui ten kan hriat chak em em mai maw thil sual titu mi nun rawng taka hi ah kan hriat theih vat kha kan beisei a chumi kan hriat ah vat theih nan chuanin kan tawngtaina kan lo ah dil ve chang chang te kan lo tanpui ve te pawh kha kan police te pawh hian an phu em em a ni tih kha kan hriat a ngai. Aw helai MS a rawn sawi hi pawimawh khawp mai a thluak te hman ve tur tiang case serious ah a chhui tu te engkim ah an fimkhur an fimkhur dan tur te an thil chhui kal mek engkim mipui an hrilh hriat duh in ring a mawn le lo ngai reng rawh u an ti fel khawp ang a rawn ti a pawimawh khawp mai a a dik khawp mai a mipui hma a a rawn sawi buan buan kha engmah kha chi lo a ni amaherawhchu an confi a bakah thil a experience lo nei tha tawh an ni a hetiang misual ah man lo a awm reng hi an duh bik lo ang tih te pawh kha ah ring ila maw an rawn rek chhuak em em ang ah tih kha lo ring ngam tawp tur khanin mipui Zoram mipui te ah kan in ngen duh a helai a sawi ang hianin mi mi zawng zawng hriat tura hnuchhui hna an thawh te chuan police nih tangkaina a awm nang ah thuthup a awm lo thei lo a hun takah a lo lang chhuak ang. Tiin Lianpuia chhak chhuak hian a rawn sawi a, heng hi ah mipui tling rilru niin ka hria a, kan police te pawn thu an rawn chhuah a, police hnuchhuina ah tibuai thei zawng te ah khatiang ti kheih lak thei zawng te ti muang thei zawng te a post emaw comment emaw lo nei lo turin ah Zoram mipui te a rawn ngen kha a ni a, khami kha pawimawh khawp mai a, ah kan hriat reng a pawimawh police ten ah eng emaw thu an rawn chhuah ah an van hre har em em ve nga tinge chuti kha ti tih a lo an chiam a hi mizo zingah hian hetiang ang ching hi kan tam thei khawp mai a aw an tam thei tih ang hetiang takah chuan ka ang ve viau ngai lo a ah eng emaw mahni rilrua a thawh ang anga lo tawng chhuah te maw lo hmanhmawh ve tet tet ah ringawt ang chi te khang kha min fing takin thiam takin hetah a grass root atang te pawn a ni ang chu kan police chhuanawm tak tak ten hman la chho mek lai a. An tana hriat nuam lo tur thu eng eng emaw lo fah lo sawi chhuah ve fo ang chi te khang kha ching a tam lo ila maw ching lo turin kan in ngen thar leh duh bawk a ni chuan tun tuma kan police ten mual thuam nawt an inkulhna an chhuah san hian in chhan tha tak a nei in ring ve em maw enge in rilru a lang ve kha comment lamah khan lo sawi ve hrim hrim teh u.